tun truma kan thon tu sei tu hi 50 first date ti film khania a thon thu kaldan hi angai no mem wangin ala en velo tan thon thuangin kan on sei don ani tlangwal pakhat zai ve thokhat tak mai oma a mei cheton to piang chu lungoi takin asiam zel thrin ani an khret rang tur thil engamatal an hot chhe thina chu tiang khopa mi pazai nia langchu tunge kan ti chuan henry road ania a mel en mai chuan chu tianga han chung nunglua ani bik chuang lovani ma se a mei chekop te rang chu dam chunga ta na ati ani lem lova chuan lam engemaw ho te te siamin akal san le zel thrin ani secret agent ni ang tenin soya chu tiang chuan a mei chekop te chu eng tin tin amo akal san le mai zel ani ma se an hat ho dik tak chu aquarium en kol tu nia keini aquarium khretang khani ravin dolphin te sak te omna aquarium len tak tak en kol tu ania thian pamol tak mai nei boka a thiam pa chuan fa nei du boka an chang se thrin khop mai assistant mol tak mai mi pa nge mei chen ni ti po khiat lo hi nei boka chu tiang te noi chu ni ma se anu ne ro ahli me me ma tu ma out big lo chu tiang chuan walga santia tuya cheng chi nungcha chi khat zo chiang tura tuipuya jinkong azo lai chuan van doi thak takin along chuan chet na tok lo maya lo thei rovin a pia lok khomwal lam chu a thei dan danin a pan tangot mai ni along siam thato tur lo thlan hun nga pa restaurant pakhata achol mai mai lai chuan anun pum pui thak dang lam tu tur me chia chu atong ta ni a mela mu phada tang chuan that maya a en deuh wong ani mai chu nu lam hin chu lucy ania a en thli thai deuh nga a thil ei tur song bol dan vel ta chu a en deuh maya a voi khat mo na chaw nia ava po ngam che big lawa chu min hu chuan chu a mei cheton thak chan chin chu assistant mi pa nge mei che profit lo bula chuan a sui mar mala ma se sui pui thui va ka a har khop mai ni dang le chuan chulai restaurant a chuan mo le bei se in avakal le a alo le ngei buka ton rum chu a mu tur ngei in a ma zona tak chuan ava thuta ni ti chuan eng tin tin amo va biak pop theina chan sa nei hlo maya mingte anin khila anin betha chho ta phiana atoi zong in an ti tia kal fu chowa anin mil chho phiana ni henry hi film thodu tak mai le me ti nui dan thiam tak alo ni bok nen lucy hian anel ta phiana ni atok zinga chuan chulai huna chuan in hule turin anin tiam don ta nge nge antana khuanu wa tong ta angin anin ngai ve ve a an hlim dun khop mai eng tak chu thleng zer angi mo chu mini nireng chuan aswang tona a omani tira kan sei sual tam lo khopang ave ngang aniang chu mi zana me chedang amut pui mai theina tu khopa alaga in hong aton po chu henry chuan a hnol fel theilat atu kaloin hel chuaka khuwa a thalo khop maya ma se abai seng se in ame mu tum lucy chu a kon thleng vele chi bokani tlang nel takin va biak mai tuma ma se ami zia lo dang dai maya khengai me lo ang mai hian lo om dai mai enge om zian ni tang le lucy chuan hei milo pui teu he pa hian min ti buai nia tin a au meu ta ka chuan henry chu an ko phang bata restaurant nei no chuan lucy din mun dik tak chu a khil tange nge ni lucy hian accident to ka alu a sona lama a khriat na a so kholowa an accident ma thil thleng chia chin kha a kha theya a hnu zela thil thleng chu zana muta atu ka a han thol a hian a thei hil vek zera ni an accident ni kha apa birthday nia an accident ta ka chuan ni tin mai chu apa birthday moti ta zia maya apa present a pek main he restaurant a hian a ron chol zia thrin ani zana nia atu ka lo ni chuan engkim theng hil levekin apa birthday moti in nia mangtran le zia thrin ani aum zia chu nimin maya hlim taka anin komna zongzong te po kha a kheto lova henry chu tunge ni ti po a kheto lo voina va betlang ne le thei po ni te rang se atu ka ninga engkim ma thei hil le nga tunge ni po a khele don to chuang lo ni tina ni chu
he tiang hian kum khat chungot mai chu a om to a ni ten mai chu October ni som pathum apa birthday emoti zia mai ni ti in a khil ta ni chu tiang nei ta ka wang chuan ni ten a chan chin bu cheu tur bik te an chop sak zia thina apa hian October ni som pathuma chan chin bu chuak kha a puin tir thewa chu ni ten a chiang turin a chop sak ta zia thina ni ma se ani na taka chuan an accident atangin kum khat liam le dai to sia ma se lu si hian ni ten a thil ti ngai ngot atia apa le u nau pa poin ni tin thil ngai ngot an ti pui zia thwen ta ngot mai ni zong a khret nu po chuan Henry chuan lu si thin lung ne le tur chuan a be dong du ta mai hau lo ni ni ten mai chuan a thin lung ne le tumin restaurant a chuna vakal ta zia maya ma se a che fu thei ta hau lo mai tek chu hang ati nu chuan ni khat chu eng tin amo aglo chu ne le thei ta lo maya ma se chu restaurant nei tu ta chuan an du hau lo mai a chan chu lu si hi tu man an ti boi lawang ti in apa laka an lo in tiama in khat thatak an ni wangin hetia lu si lo sai fo hi an ti thei lo bok apa hnen an sui da nge ni apa le u nau pa chuan lu si chu ni tin galo na lova hun a man thei nan thei top an chu thun line chutia tlangwal tu moi ni tin lo ngai ven zia mai chu an du hau lo maya aglo tin tu ani mai lawin lo mu to lo tu ren an ti ta nei lo tling po ni te rang se atu galo ni nga engma khale don to chung lova chumi wang tak chuan lo mu to lo tu le om zia om chuan lo tu thu te an khil boka ma se Henry chuan Lucy alo du na chu lagai lo hle ma se mangai na a chan tir mana wangin mu sun zom zel chu atum ta thawani ni tin tek chi khang manga alo chang threina lo biak dan la zonga a chang na lo tlinga a chang chu na lo chama ma se ni tin chu tiang chuan ati chho zel thawani chu tiang na chu apa te poin an khriat chu hun alo om lo thei rawa an khriat chu dam po Henry ne na burok than nei piangin hlasak bi khilo nei threina chu hla chu anu le pa te hadu em la ni zui aum zia chu Lucy hian Henry chu adu threina ni ti an khata ni chumi wang tak chuan an thil hlau tak chu a thleng dik chho mek ni an khia lo mu to lo turin an ti tak zeta a hausat na to hi tok viu ni hausat na lo siambel to su ti in an ngen non le ni ma se Henry hian ni tin a mu thun chu a top san du chuang si rawa chu ti ni ta ka chuan a chang chuan Lucy hian a khriat na a hlo nei ti khriat chu ani te po anei thrin ti a kha chho ve ta zel boka chu tiang ni a lo thlen chuan thil ni na dik tak khria in nelengin rilgon na takin om ta thina chu tiang ni chuan adin mun dik tak khachiang turin doctor hne na avakal thina hetia adin mun a khriat chuan ni apiang hian doctor hne na po an vakal zia thina ni ti po a kha theita ni chuan he mini hi chuan atuka engkim a theng hin levek don ti khria in Henry hne na chuan biak tran dan turte adu dan le apang par du zong te khidin agro ne ol som thei dan turte a khit lok sa ta thap nge Henry hian hetiang reng ani chuan nakina chuan avun te la chuanga zinga har khan alo upathut angin in khriat huna omanga chuti hun chuan tuk tina boizia don sin ti na pa te bula chuna soya chuai chuan har sat na to hi ni tin thataka khil zia dan hi a om zok long mo ti na soita ni ti chuan atuka chuan ti dan tharin antita zinga tho vele ai an tur video clip toite Henry chuan a siama na lo theyang berin adin mundik tak khriat vek theina tur video ne meng chu rin ai takin chu a thok thatha phiana ni tin angai ngota hun man ngai to lovin jing tin chu video clip chu enja in ni tin a van du na to chu hausa ti le ma se apom thiam chho tran ta zia maya chu ta rong chuan apa le una pa rin na po Henry chuan ho chuak chho tran ta ni chu ta rong chuan ni tin Henry chuan Lucy rilgon hne tura tran alak te chiam ngai to lovin video wa chuan anin du ton thu te a zep tel ta veka chu Lucy po chuan apom thiam ve mai ta zela ni tin chuan an hlem dun chho ve theita ni ma se aro puilai zok chu ni tin a tharin Henry hian Lucy chu azona awai ti zia theita zana ni meu chuan Lucy hian Henry hi adu theita em ani ma se tum kha chu Lucy chuan ama wangin Henry hian ahmalam huna a plan nei zong po ti lo mai atum thu le ama chu boi pui top mai atum thu aro kina khat chuak ta chu da tang che chuan mi nun ti chatu nia in nga in
Henry chu ama kalsan turin atita zoka zinga thopianga Henry manga izia khriat theina tur a thozi a zongjong te chu ti rai vek adu ta adai rai zongjong te po chu zia that vek adua chutin na chu tin Henry chuan ama chanchin zong tel lo vekin computer a type lu sakta vek mai ni chutiang chuan Henry chu a khriat angna tanga a bo len theina le anin thlen hlena Henry poina malam huna akuma manna lo nei to te abo zui theinan Lucy chuan ma alalui ta ni chumi tu ko tang chuan Henry po chuan Lucy chu ti buai tum le to ngai lova amule to ngai lo Lucy po ama ang boka house na tok le ama aya lana sa zwal ho zotio tu le buai pui tu enkol tu a in peda boka chutiang chuan an nun chu khangin an mang ta ni ti chuan Henry po chuan an hot hona lama research thuk zok be tuwa jin chu wangwang chu atum ta ajin chu to ni chuan Lucy pa le auna pa khan an ron tha chuta chuan apa chuan Lucy chu kan hena po om to lo thathum kal ta khan an ma ni ang ho en kol no muna khosak ve adu thu soya kan tan phuri ni adu to lo thu te soya tin ron khina apa chuan CD cassette pein hei lo ngai tha threlang che achan chu hela hi ni tin asajia nia ti na khil boka le chuan longa chuan a chuang ta ni longa chuang pa chuan hla chuangai thata chu hla chu tun ma Lucy in Henry mu pianga asak ve zia hla khani ti a khachuak thut maya oho min khachuak to ni nge yang ti in phur takin a let le tawata Lucy omna mun lam chu panding ta sat mai ni Lucy va mu chia chu midang ho po chuan an lo en ha maya Henry chuan Lucy tunge kani khiam tina zot ta chat maya Lucy chuan en wangwanga o tina chang ngei don nia khriat line ai khwelo tina chang ta dei maya ma se Lucy chuan thil mu tir du che kanei min lo zui thengem ate ta thunga Lucy chuan alem zia na ro ma khwedo ta chuta chuan mi pakmel pakhat angai hlir hi alo ziak thu maya chu alem zia le Henry mel chu aloin ang em maya Lucy chuan tungei ni chu ka khwelova ma se zantin deuh tho hian nangma hi kangai to thrin chen yang kangai to thrin lem chu ti hian ka ziak chuak threina ngati ngei mel nen hian an vek le ti na zot ta ni Henry chuan en kim chu a khil fiat ata i khiat rang na tangin pai bo min duwa min pai bo ta achan po kapmalam hun zel tur laka tangin min pot thu anga ingai wangani ma se i khiat lo chu itel lo chuan malam hun kanei chuang lo ti hi ni nangma hi kapmalam hun chui nia ti chuan ke po hei if malam hun ami chu kalo ni verang ti ken hota bokani hi ti na in hangai na chu an sun zom le ta ni ti chuan in nein fa te po an nei ta Lucy chu tuk tin a thopiangin adin mun khil fia tu video clip toy a en ta zia chutiang chuan fanu alo nei rang nei ti te po a khe chho ta zia chung ko lim tak Henry nen chuan an din ani ti te po chu ni tin an tharin a khe ta zera ni tin nat na in muak thrin khania tuna chuan ni tin lim na in muak to zo kani ole khazong ka kan ngai thak thei chunia he film hi klema upalam deu to chuan kan en vekin ga ringa sang ni pali kuma chua khani nge ga hoya tuna thon thuanga kan soi ka chu mun thuma thanam mun khat vel chau ani ome hengponi sangai no mi ti ni chuan film tang te po kan ron lat te zel don ya